zalen na lam tluang then som pangana ziak tu RVL remruat fela hun le ni te poliam ve zelin va san lak chu lo hun chauta lui puidung mual khang ram train ram tang rual mi pa chu lova turin araman riak zo deuh vek maya khong hak tur tlangwal chu kuzung tang thlia tham lek an oma zatona le sang berate po in ri turin lawan wata an lo nei na hi adai dawa bok ni in pasal tha kol ru mate chuan ahla beran neya an ria chia hian zatona te hi anom ve thungani zatona point trin ni mun zet wa tuma wangin ama chawani boka khai chuangai bik ni hlawa kola en to hi chuan awa ba ka hena lo chuang le wang to thina nielan chung hi chuan tuya in ti lo chu cholpo chol man meu lowani aram wa te phei chu a soi soi man po ni lova bukalu hi chuan khuwa hi thim man viau to thin thane mangai boka atak sa te po alo chaw ve to thin nen zana po rei taka meng ngai lova an lo thena mun mual khang hi lava dar ngai lo nin maute la chu an lian em khopa RCA ki akai thut to mai ni then khatan phei chuan voi ni voi thum sa ngai te nia zato nai ro chu tang boka ama thashue nei bok nen maulian le shol zet mai te chu a chok pop maya mau hi apu hian puak zoi ni ber mai chu tiang reng a than hem ngai an ti ta ka chuan reilo te an lo wa po an zo felta chap char ol len thalai nu le pa naupang chenan ha lel hun po aron her chuak le ta hun rei taka tanga pasal tha ka bru man lo ril ru a hun alo nga po aron thleng ta chu an kho hlui dil zol lama kalani enge thlengang ti shelo tuna chuan engpo thleng se tolatum tolova afapa po aduangina tuai siam khat viau toinen sheboka midang tel ve kher po ngai tilovin afapa ne na che chu mai chu an tumani thisen hial chuak theini wangin lalbeng thleng ngei se du thunga lalin lama chuang kain an thilti tum zong chu lalle upa te kianga an soi chara lalle upa te point uluk tak chuan lo ngai thain lal chuan ekhai pasal tha nge I thu thlen po hriat anuam khop mai thil om tak po ni chu in ran te po in thei ang chu in kai turani chuti rualin eng po thleng thei nia in pa fa chawain chu azong arem lovani ka pasal tha zatona le sang ber hian in hnung zui ve ro se kan pasal tha tuai tirten kal chuak don tir hriat chuan valupa khar hian bana tum lo mai theya han ti charin an pa fa chawan chua chu arem ti lo thu soi tlang ro mai sia pasal tha ka bru ma chuan lalpa hei chap char o le na ni chowa ramlama po che ta nuam tran to boka midang han ti buai kha ain thla sunom viau lo mo le in thla sun mel zet chuan an tia lalbura chuan ekhai ain thla sunom lo ania ram chua le ram wana hun tha te zong ala om don chawa in pa fa ngota chua chu arem lawani alo ti le chuan ka bru ma chuan lalpa min ngai tu na lom thu ka soye pasal tha zatona te thian hawin min zui the ni ngat chuan chu tluka thlamuan thlak chu om chuang don em ni ka bei se ngam lo te ni sin le han tin lalle upa te en chuan anui ta varmaya lal chuan ka pasal tha tuai tir te hi rin tlak in rin om viau ma se an no pan na te hi alo lalang le thina kai shua hi an langai viau ania tun ai hian I tuai siam thein karing tlata tin zatona te laka a bei se na nei chu an soi chuaka pasal tha ka bru ma chuan lalpa chutiang zonga chuan ke tan po han khin phak rual an ni to nang le an thian dun lek po hian khokhat mai chu an hupur lo tura kangai tin arin to zia chu an soya lal chuan kan pasal thain chu ti nga ti chuan
thla muang huai mai ka ti tin an kho hlui dil zo lam hoi chuan ti vor pui ta chuta upamin chuan pasal tha ka bruma chuan enin kan thu dang lai chuan engtika nge chuin tum deu kan pasal tha za to na te thian dun tan po lo in rin ve kha anga in karinga an ti zau chuan ka bruma chuan nia kaloruam handana chuan tuna tanga ni thumna tuk thuanai khama hian chuakila kalo ti dewa ma se kan pasal tha tuai tirten min zui theidon ani chuan in buat saina hun te po andu mai thea chuai tlai po chuan kala tol thei thawania tina lo changa upamin chuan pasal tha uap na hnuai oman nia hanin buat sai vak chu an ngai karing lo an che chuak mai thein karinge alo ti ve thunga zato na te thian dun po lal le upa te hne na tanga thunan hriat ta ka chuan in lampan wangin pasal tha kol ru ma hne na chuan thilom dan engkim chu anan soya kol ru ma point lal le upa te na chutinga an ring tok tak zet tia hriat chuan alom khop mai lal le upa te nan rin ang ngei cheu hian omin tumaniang chu hei hi shareng ula tol huna oma bo huna om nga ye kan tola wang hian kan chak lo ta ti na ni ngot lova kan bo wang ngot po hian kan hne ta ti na ni chuang lo ti nan fui chara zolbu kai te lo hun ta boka zolbu kai tur chuan an chua san ta lalle upa te lo rin lo kang nge in valupa khara point kanau ten chua chuan keipo ka chua ve turani ati tlata wangin pasal tha ka bruma te pa fa ho nen chuan pangan ni dona an chua hun tur lo then chuan lal chuan athu zai zap zong in chet in la sham don nia chuti rualin thu tha soi fel thelo china chuan in du dan in che mai turani kan valu paina ho don chewa athu hi in ngai chang deuh don nia athu chu ka thu ni ti shareng ula tin valu pakuta chuan engkim ada pasal tha ka bruma point nia lalpa athu zai zap zonga kalpui chu kei point ka du dan ani chuti rualin hei chen katlan to tharum manga mino ma chonani chuan katlan che to don lo chu wangania kan pasal tha te po hi lo tel lo mai se kan ti na chan chu an chunga engemaw thlengpal se ka in thiam thei ngai don lova tin aril ru tak chuan soi chuaka lal chuan ka pasal tha te hi karing tok em chewani engma thleng lawang ka hlau thong reng lo ati le ta ka chuan tuk thuan ei hun ta boka ka bruma te chuan lalin chun chua santa tuk thuan ei khamani chuan dil zo lam pan tur te po ka bruma te na chuan an kim thap mai pasal tha kol ruma point khoi nge dai thleng kan thlang cheu dai vela wa har te po hi ka du shim ati wangin an zinga chuan om ve rana chuak turan in peita ka chuan pasal tharwal te chuan an ma enge lo thleng don ti hre hau lovin dar lung khuwa chu an chua santa kol ruma point thui tak thleng wa thlain anin chen don chuan fim khur taka che tur le hlotling nge tura du sakna hlanin anin pen santa zatona te thian ho chuan dil zol khuwa chu an voi khat kaina turani valupa khara chuan pasal tha ka bruma hne na chuan dil zol khalu khan le khothlengom daneng kim hi chiang takin min hrilangai ni tin kalpa chuna zot mala kol ruma point dil zol khuwa zonga lo belin alo chiang khop mai valupa khara te pathum chu a thei ang chuan an hril fia anni pathum chuan tuna chuaneng polo thlengse kan che boi bik lo tura ngayang tin an nui vara chofa ka hun meu chuan kongpon lo zo thui viau to mai mun rem chang lai a chun cholin chuan fak ta chofa khama vaibel ten an pak le hnu chuan muang changin kalan siam lea kara zan ni lai riangai dona wangin an man mo tut lem lo ani tuna chuan ni po kola liam don trep to
Aria mun rem changan hua chuanin ngatin aria buk turte anan suala zatona chuan pakap nangin zan ria me turi lo zong donem ni buk sak le thil dang hi chu ron ngai tu boi du su kan lo boi pui ve thei mayang an ti chuan kap ru ma po chuan chuti tur mo tia silai puin zan ria me tur zong chuan a in pu chua ka tuna chuan kara zan ni lai an riak ta kap ru ma chuan ngai tu na thara neya en lai lu ai chuan thim nuwa khua lu chu thazo ka hriain khotlir tlanga chuan khua chuan ngak thima achan po pasal tha kap ru ma te pa fa hi an lo hriain engemaw buaina po chuak thut the nia chu wangin zana lu chu a him zokin an hriani tuna chuan khua thim ta boka pasal tha kap ru ma te po kot chua chuan an ding khom thap mai kap ru ma chuan engponi se kai na pha pui ro bula khan min la phat san lo tura kangaya kan ran te po akuta kanda vekani chu chui pan phot mai tengu tin ma chu hruai ta pasal tha kap ru ma te hi dilzol pasal than niangin dai do lama anin chuam thina chutiang bokin ro bula po pasal tha te zinga chiar tela ni wangin kap ru ma kai zaweng tu berania kap ru ma te in bula chuan om ve mai thina ni ka thei ngil mai kan kar tlalok teang ai na pha pui ti le sangoi zon pui ti hi kan man pol nok thina hei hi thilin zul tak ni ma se in nai vai lo ang reng tak ani loi sia ai na pha pui ti chu thian bul te tanga in kom thuruk engkim in hril ngam te hetiang hi ai na pha pui an ti thin te chu nia sangoi zon pui ti aro hi chu khatianga te tanga thian dun in kom thin ni lem lo engemaw thila wanga in thurual soina ani dewa chuwang chuan thian tha thian bul soinan chuan sangoi zon pui hi an hmangai lem lo ani a toy zonga soidon chuan thurual pui satlia tila dik ber ome pasal tha kap ru ma te chu kal zelin anin hlui zona thlen chuan ading ta chat mai amma aninom na thina khan tuna chuan inding alo om to hau lo maya kap ru ma chuan in thil ti dan mai chu tian ru ngatin ro bula te inero chu alo la oma in chung lama po chuan oman omani ti hriat zet hian thom hriat turom boka pasal tha kap ru ma chuan ma hruai zelin ro bula te kailona chuan an kai thara kha hinom mo tia kongka chuan dak ngalin in chung lama tang chuan an lo chon wata pasal tha kol ru ma te po chu in zui lu thamin mei engin en phak ta ka chuan chung khat nu ni om tak chuan oho nangini mo engen ron ti don tin kol ru ma chu ba deuh nak hian alo bia kumpui lama tang chuan tai nu eng thil nge ni ta ti thom chu ron chuakin nu ber chuan tai pa ron chuak wat te hei ilom pa lo thlengania alo ti wata kumpui lama tang chuan thom ron omrak rakin in nei tu pa ber aro bula chu tiang lian zet nen hian aron in hol chuak ta kap ru ma chuan aro bula mu chuan ake chu adik lo tir hrenghla aro bula point hun rei taka hnunga lo zui to pasal tha kap ru ma mu chuan khai lompa nang mo ila damani mo tina ban chu ron phar chuaka kap ru ma chuan khuanu zara kaladam ve tok chu ni hi tia akut chu lo ban vatin anin chel wang maya aro bula chuan engponi se khoi nge han thu phot mai teu tai nu zan ria pon la bar lovin karinga chome te kan chuang lum la mole cha chum chung rei lei ne cho te kan chum la han ti sotin aro bula chuan lompa min va thong deuh vele i thi dai toy ma kalo ti sin
isam zial po kan tlang valte naron khai ho kha ani nge sia tin hriat thiam lo mel zet chuan an ena chu kabru ma po chuan a hriat thiam tatlat lo mai le lompa enge omzia min ron tu te kha kan lo da thavek khan ka hresia tin an zot le ta robula chuan tlangwal pakhat damina lo le tani engpo ni se zanria te kan bar ula chiang zokin chin kanin hril tura ngayang damin kanin hule hlau chu avalom em keizong tuna chuan kot kai ba ka thleng zo talo ama anga kanom lai te kha angai om thin khop mai tuna chuan nun hlian chang zo ta ni hi ati zuai rui maya chutian ti nak nu chuan nu ber chuan choi pe thuron soin robula chuan chome te po kha ti tlak omin karing lova engponi se aum angang khan bar ve phot mai teu rila tram hi chuan shoka hian engma hi atang tak ngai lo ven ti kha tin tap chaga mailing lian pui chuan la avai bela chuan an chuang de vuin kabru ma chuan chome tui kan me ngai bik poni hleilo chole tui om te chuan kan puar khop chu kan ei thei mai zela nia tin arobula no pui zan ria siam sa chu an kil ta sanga lenglen ar chu ron khuang thliai in pasal tha kabru ma te point zan ria chun bar khamta thu on dia chung chuan vai belan pak tal mai robula hian fapa pathum le fanu pakhata neya a fanu hi ano pang bernin tual chai rual po alani em lova afa upa berero chu zolbu kai rual ni ve toin kap ki ma ai hian thlasik tum ni velin alamang klema chuta pasal tha kabru ma chuan lompa soiturawan tam vele koilai tangin nge ma soitan turpo ka hra thiam lo zo ke ti balpa chuan robula chuan en wanga robula chuan nia lompa soitura tam khop mai ama saberin kan tlangwa lo kir khan in chung kwa in mangvek thu kharon soya ma se hei tuna damin kanin hule chunia enge ma thil thlen dan kha an soi phot mai te tin kabru ma chu an en ha kabru ma chuan nia nun na chu kan chan teu khop mai thina ko tlang kan din mek lain heng pasal tha te hian miron chan chua kani tin zatona tenen chuan anin mel hriat tir ngala arobula po chuan alo ngai thla uluk khop mai kabru mana soizo chuan animo in van nei hle mai a tia zatona te thian dun chuan enin keipo hian in chunga lom thu ka soimol mole ka beise ngam to lo hetia dam taka kanin mule theina chan chu nangma ni wangani nge chule tina nui vara kabru ma chuan a lompa kha ike kha engti ti nge engwange nia tian zo chuan robula nui lai chu ato mak mai ka khel bora hian ka kani khatia khuen chu san nu ni tampo vei ma khan kan khuai hian sapui ron hnaya chu sapui kan vei tum chuan ama hruaya katela kan bei se lo le rin lo deuh main kan sapui chuan mino bei le thut mai sia keini kanin ring man si lo nen min lata ka thei angin kain venga ma se sapui tha zong kalo khan lo dewani nge ka thi sen chu chuang hem viau maya sapui nen kanin chai buai lai hian kan upa fapa nangmani chuak tu bok khan acheng rang met puak ta ni chereng kan ni wang le thim hnuai ni wangin sapui kap ta lo chuan keima zok min kap ta kha cheng ranga pu khan kan sapui be lai po tlem chuan a tim pha dewa chu hun rem chang chu in midang in kap hlum ta ni min hliam na kha karilu nain kalung oilo pui po ni hran lova keima wanga sapui an da tha thei kha apoi ka tilo ma se ngei om taka min tong khum kher kha chu tin avai bel chuan pak seka kabru matela chuan ngai thlau chun zoman chak ti hriat zet hian ngoi rengin robula chun lo en thap mai
chuta soizom lein kathi sena chuang hem bok nen ni khuwa ka hrelo zui ta ma se an thu soiro chu kamang hriat riai ruai thawani chuta chuan kan upa fapa zanhu na chuan boipui wa ka ngaim ni kan phat san tu ai na pha puania dampo dam chu zo ngut lawang tikhanom tir mai mai ro boipui ngai lo ati ri chu chiang takin kala hre theya kan huka chat em lo boka in boipui lo ngot thei chu ni bi khek lo le khuanu zara ti hian kadam chu vele ta ni ma se hei ka ke ro chuan ngai o thei to don lawani hi an ti le char chara pasal tha ka bruma chuan khaio avan zialo thin em ro sum le pa hian thil hi alo ti thei hle mai ka ti amma khonuam tak le in lungrual tak ni thin kha tuna chuan mi hausa le re thei kara hlata hle mai mo hantibal balin engponi se kan rante tal khachu anla him tura kangai tin robula chuan ena robula chuan ngoi te lompa min re thiam mai te isial te kha athei ang chuan kan en kol vea ma se in se chi thaber lalpa point hun rei takata alo o em thin kha khatia khuen chua sana in phat san ti hriat khan ase huanga da turin aron kai mi maya chu mai ba ka adang te po chu upa hovin an kai dar zo deu veka tlema zong an kai bang chu ala om ve tia ka bruma po en ngam lo chuan an soi char chara pasal tha ka bruma chuan karin dan chiani ma se kasialan nia an kuta om turani lo kala le don angam fa chuan mindan an tum chin se tina vai bel chu apak sek to maya arobula chuan lompa ka thei to chuan dan chu kan tum vea ma se lalle upa te khan kan chung kwa tha mang veka min vau miau mai sia katan chen ngai na om lawani min hrethiam hra mai te tin thupa chuan choi le dapa pasal tha ka bruma chuan lompa in thlak reng su i thei top i chuang ti chu ka hrialom tin afapa le zato na te chu an ena khualo var se avain ka kai chuak vek don ani engpo thleng thei turin in lo in pei don nia kata chu lalpo ni se kadam ve trek chung chuan ka kuta tang hian tu manan la turani lo ati mi mai sia valupa khara chuan pasal tha ikianga kan ding zel don lom le engkim huamin hnung kan zuya thile ruam khata damle tlang khata kan tiang chu ti pa chuan lo nui varin pasal tha ka bruma chuan aral kan rela ngai tlat mai eng angin nge milo ma chon don ti hriat ani lova chu wangin kan vai kan in lan ngot chu rem lawang eng tia ma chon tur nge in ngai dan te pon soi teu tin valupa te chu mei enga chuan an en kual dana valupa kharala chuan pasal tha hanin thendar thampo kanom lo hi mole ama sabera chuan jing khuatein varphot mai sela lalin chuan kai masak phot chu tha ka ti ti chuan minlo chan dana zirin kan che zui mai tura ka ngai tin thurum el ol chu aron chak chuaka pasal tha ka bruma chuan chu thil thata kan i rualin kan che sual theitlat maya heti hian kan ti mai don em ni keini pa fa bak chu he khuwa hian chiangin an hrelo chewa chu wang chuan kan pa fa hian lalle upa te chu kan doranga nangni pathum hian a thei angin min lo veng ta ula kan tam lo bok nen min bor huk chuan kan tanin ven sen lo palte po om theinia anti le ta ka chuan chu a thabera ngain chu tianga kalmai chu than ti thlanga zante lo rei tan ta nen zinglam tho man du boxia an mut bu te chun kai phar sangin mut zain rel ta kola lo en meu chuan zato na te chuan an mut bu chuan lo tel fel thlap to pasal tha ka bruma chuan
eng poni se khua te an var sela kan pa fa hian lal chu kanan mu photanga ti chuan nang nin mi pui tam zong mu thelo turin mi lo venga nga a tula ni chuan in chengrang kha in pau tir hre turani lo ke nge po hian lal lu ni mo upa lu ni mo kala hre don hau lova kanin bo atlu ka ngai ta ni poin atlu ma saber kaniang niak khat poin ka tol don lowani atile ngal maya athinarim tak zet ti chu chiang ani khua war chuan pasal tha ka bruma chuan taya in pm tia ipta puile silai chu banin tirole diglo ta ka kan chunga chet an tho nuin kan se puile zel po milo lak sakamo lo ngoi tak ro tunge kani chin hredon alom tia ro bula te kong ka pui chu nam tolin in ring tok zet chuna chuak ta kap ki ma po a hriam nei chun a chem puile feinen chuan apa hnung chu zui ve chat chata zatona te ro chu in chunga chun la tom thapin chin an lo ngai chang don ani an hriam te ro chu an kiang mai a chuan an da a tul huna mang mai thei tur chuan anin pei at mai chutia pasal tha ka bru mate pa fa dil zol kholaya anan kal thau mai chu alo mu piang mai chuan mu thiang lo muang mai hian mengko kok chungin an lo ena chutia an pasal tha ni thin te pa fa aral thuam fam kim ne na an khuan on loi le ta chu enge thleng don ti ngai chan pain then khat chuan an hriam te nen ka bru mate pa fa chu an zui ngala mi pui engema zat po chuan zui bokin lau tual an thlen meu chuan nung zui tun nga to khop mai chu zatona te tan po hun rem chang ania ro bula teina tang chuan chuakin mi pui mu tam lo theyang ber tur chuan an chea lau tualam chu pan vein ka bru mate po chuan lau tual chu an thleng towa mi puin ka bru mate pa fa lam ringot an ngai tu wangin zatona te po chu an lo ngai ven vak lova chuta ka bru ma chuan lal ina lu po dil boilo chuan kailon chu kaya kongka pui chuan nortol shokin chu thoma chuan lal chung kwa te po aron hoi thap mai pasal tha ka bru ma te pa fan mu chuan an meng bial ko ka chuta lal chuan nangmo enge omzia tina ding hluai mai chuti lai chuan lalin nai vaya upa te po anon lu traka ka bru mala chuan nui suk chung hian i chan lo khana karon chua kani mo min hlau du su min dor dana zirani mai tin lale upa te chu an en kwal dana kap ki mai ro chuan kongka chu khar le makin kongka bula chuan in ring ti hriat zet hian a dinga chuta pasal tha ka bru ma chuan enge moin din thup le thuro tin ama po chu thuta amit mengan mu chuan thate te om hunani ti hriain lale upa te po an thu sap mai chuti lai chuan lal tualama po mi pui chun ji hut towa tlangwa le pa ho po an thuam fam kim nen chuan lalin chung thom chu an ngai changa lalin kongka in son phui mak mai nen an ngai chu thawak lo hlomani an pasal thanei chun pasal tha ka bruma om lai po lo em thin tu akin phak si lo anom lo nuwa nuam ti taka leng vel pasal tha ai chunga le a thui hruai engemaw zat chu upa fa zanuna tenen mi pui ma chuan an dinga ai chunga chuan lalpa in chunga khan enge thleng kan lo lu don ania aron tilu lunga lalpo chu apasal tharola hriat chuan a thla muang thar le deuh nge ni ka bruma chu an ena enge moi hriata kalal in chunga hetiamin za pa lo tak maya che ti ron tho mai le helai mun hi damini chuasan kherangemo hun thain nei lai hian in thiar filim rang mai ro pheng phelepa khuin tlai ma hian in tandam ko chuana kong hi a kodon hau lawani o han ti thar lein ka bruma chu amel ve taran maya ka bruma la chuan nui sukin
nang lal doi zep ro pui le nom sak nain imitati del ziala hi isheder silava ka du ka mu ma chu ka kian san don reng lo che alo ti chang fak mai sia chuti lai chuan pasal tha za to na te po lal tu lan theina mun biru deuh lai a chuan thun mun remin mi pui chevel chu uluk tak hian an lo ena an silai po an mala chuan choin engpo thleng se chephat theitur chuan anin ringani chuta dilzolal pa chuan ka buruma chuan en wangin idu thuin ka wang khoi chu san to he hmuna hian itaning ma om to lo kakuta engkim om to ni chuwang chuan in thiar filim mai ro tina hlau bik tatlat lo maya ka buruma chuan ngoite kata chu kata ni kata chu ka lalet dona angam chuan milo danin tum don nia kasial te kha dalung lama ka kai vek dona ni min dangamin omem tin upa ho chuan mel kualdan dana dilzolal paron tong chuale ma chuan pon lama tang bok hian an pasal tha chuan lalpa kan lo lu dona nia tin kailon churon kai ta kabruma chuan lal chuan nai vatin i pasal tha chu alu chani du lawani chuan aom na ngaya khan om hle ro se kalulak chem hian milu khailo na po reita e lukhai da na la thei ngil hau lawani o hanti balin dilzolal pa point kabruma chu a hre chiang khop mai a soyang chu tingei don ani ti a beng tluk chuan a chiang tlat maya chuta ring leng long hian pasal tha engma thleng love min lo ngai chang ri lok mai teu kanin dor me ka buaina thleng lo se ka du berani ati dam duai ta ka chuan dilzol pasal tha po chuan nang berin chute ti chuan kan lo nga ka nge ma se hriat kha rei ka ngak thei don lawania chin hriat vat ka duwe tia achil chuan chak thatin an bo ruak po atir ngot ai chuan atang ta viau mai sang berala chuan in sa si mai van cha kom em tinom na chuan lo phun ve bul mai chuta kabru ma chuan tuna hian ise huanga kasialin khallu zong kha ka khal chuang vek dona miron zui veng che kamit ti kham zong in omani vai chuan in lu kha pernol nolani mai kalulak chem hian laleu palu hi a hresang lem lawania tia ding tur chuan an tin laleu pa te po an che dana chuan an phur vak lo ti chianga anin en sak mai upa pakhat aro tlinga zanhuna pa chu ading chuak chi ti chuan atlule noka upa ho chuan an bor lai lain chutia lalin chunga thomom ta ka chuan pon lama chin ngai chang te pori hakin lalin chun ron zim ta kabru ma chuan tlang au chuan enin rang takin bolpu kawro bolpu bak chuan lalin chung hi aron rap turani lo kadu lo danain omani vai chuan he wang khua hi meiwa pa chang ngalang tin tlang au chu bolpu ko tur chuan atir ta tlang au po lalina tang chuan man mo takina chuaka mi pui ho chuan enge thleng tin an lo bor haka ma se tlang au chuan bolpu chu mi pui zinga chuan an zong kualin a hmu rual chuan a pan ngala tuna min zui ngalte lalina hmudu cheni tia abana chuan kain lalin lam chun pan vo ka bolpuin in chunga lu rual chuan pasal tha ka bruma chuan upa salo boi puiro rei kan ngang man don lo chenia a har vat lo chuan tho chu le turin hun tha nei to don lawania ati mak maya bolpu po chuan upa ro tlinga mu zoi reng chu panin an boi pui soka chutianga rei moi to ka boi pui nu po chuan ala har theitlat lo maya chuta zong pasal tha ka bruma do theina chuan atlin talo a har chuak to don lawania nge huna hek mai ni tia chempui hum chung chuan a pan ta chet mai chuti line pon lama chin lo ngai chang pasal tha za to na chuan
kan pasal tha te chu rin ainan rei dai mai ka ti engemaw thlengte omani lo mo tin lalin chu lo thir vunga chutia pasal tha ka bruman uparo tlinga chemtum nena panta ka chuan ani chu a thlen ma deuh hian mak deuh hian aron rum chuaka aron mengzui ko mai chuta ka bruma chuan ti dernan huni nei lo imit menga tangkhan engkim ka hre thiamani iron tho chuak don nge ilu kha kalanga lo don antizet zong engkim a hre thiam ti hriain aro tlinga chu a tho ngal phat maya pasal tha ka bruma chuan afapa chuanin taya nangin uparo tlinga kha ichem khana ngonga chuk tuala kein lal hi ka lo buai puyange upamin ai chuan kha upalak tla lo kha mi pui hian an za zok ti chiang reng mai tin an pa fa chuan che tan la ngala chuta ka bruma chuan upa ho hena chuan kan hnung le sira khan miron hualang cheu fin rolin chuani vai chuan in lal le in upalu hi chu a pernol dona chu hrerengang cheu antile chara chuta lalpa ngonga chuan na zet hian a chempui chuan an nor to ka an nor na deuh boka a thi sar mai kongka pui chu hongin lalle upa te chu lalle ka tang chuan an chua pui ta an lalle upa te chutia hrian be chunga lalina tanga ron chuak an hmu chuan mi pui po an rita hak mai an pasal tha pakhat chuan mi doi ze pho kan lalte phena biru lo khan min ma chon ta cheu mi doi ze berang maya mi chak lo zok te chunga che tin an tho mai chule a lo ti ngala chuti line an lalte hreng tu mi puinan an en chiang chu a thi toy mon ti an ko pasal tha ni thin pasal tha ka bruma te pa fan ni tian hriatin angai nan shelo hle hloma an kiang mi te chu in zot sapin ma se tu ma chuan chanan nei lo chuta ka bruma chuan ring leng long hian tu ma khan in hriam lek reng su in hriam in lek ani vai chuan in la le upa te hian an lu hin chan ngalang buaina siam tuma khuaron loi kan ni lo kan sialron kai tuma lo kal mai kan ni in la le upa te hian kan sial ho kha an lo in sem dara lu lan lo chu ve deuh nen hetiang hian kan che tangai ta ni antilau lava chuta pasal tha ka bruma bok chuan lal hna chuan itlangwal te kha kasial te lal tu ala kim taka khal khom turin tiro chofa khun thleng kan lo nga kang ka du lo dana che tho tuman omani vai chuan ka soi to kha I chunga hian ka ti don ania in wang khuwa hi meiwa pa chang bokang tin chang fek fokin thu chuan pelea lalpo chuan pasal tha ka bruma chu a hre chiang boka ati mai lo ti hriain thele hian tlang au chuan ena khathil kha tlangwal te hriat tura han puang ro le tin thu chu pea tlang au po chuan rang zetin pasal tha ka bruma thu soi chu an soi chonga dil zo lam tan po an la le upa te an hreng miau mai si nen che than tho ngam chu anom ri lova hun rem changa om bei sein che mai thei tur chuan anin ring thap tho mai chuti line pasal tha za to na te thian dun po pasal tha ka bruma ro rel dan an hriatin tlangwal ho mu ma ngei chuan anin thiar fi hlim ta pasal tha ka bruma te po lalin chunga chuan lut lein kongka chu an son phui mak mai dil zol pasal tha te po an kal taw sok ringot to maya ti then nei ri silo lo ngai tak ro in pa falu kha kan langa in sial te po kan kutan la om le don khopani tianan in shau saku ku ka ole tum thena tan chuan khati chin kha alo ni le ta angai nom khop mai damte kanom chuan naktu zan lama kan chun zom le don nia